ole thlir tu te in zawa in chi bai ka buk le vek chewa vo in chu rul lei kan ti mai he snake plant san se veria te pon tia then chuan rul lei tin kron soi top mai nga I enkol dan tlem le a that na tlem kalo soi ve dona he kan huang hian heng ka rul lei te hi an che fir fer hle mai a kalo ti swal te ka hril don chewa I hei a then hi chu an tha hlua hlua em mai a rul lei hi enkol hau tak lo le thabok si ani a in tin te hian nei la du thu sam ani ti ha karon soi photanga boruak thiang hlim min pe chuaka chuan mihring tana boruak thalo kha an hip lut thong ani chu a that na chu mo chuan room ah te pawh hian dah tha inchhunga kan dah hi atangkai em ani oxygen an pe chuaka zan lama chuan carbon dioxide mihring ina kan thok chhuah kha an lo hip lut thong ani khawang khan a tha ani chu mo antioxidant te pawh an tia house plant thazinga pawh rul lei hi a tel ve tlat ani chu chuwang chuanin in tin te hian nei theila du thu sam ani a enkol hau tak lo le har sa lo tak mai ni a he no te te ron chhuah sep sep a chuan ka enkol chhuah ho hi ka lo hril le du bok chewa heng ho hi kokopit hmanga ka enkol te an ni a ma khan ka ti swal na salut tuka a troi deuh char charat in chunga ka hunga chuan pawna kala chhuak ta kokopit kha ka hai chhuak veka chuan tihian a ron tha chhuak le a then chu hei a thawl veka a pot te hi chuwang chuan thil zawng zawng hi han ris ve te hi a tha ka tia ka han kokopit kha lei thawl an duh kha kan ring ve le pe ka kan vur le kha nia lo tha kong lo mai a chuan ka thian nu pawh in a lei thar kha an in thara khan step a hunga a duat leh tu khan kokopit a lo vur ve a ti troi veka khang thu te ka hmana an in ka han tlo in a lo soya chuwang chuan in lo ti swal ve lo nan kokopit kha lo vur ve lo ula rul le te khan huan lei pa ngai garden soil pa ngai top hi an ngei tok em ani chuan a lei ti tholin du chuan det ut in lo mix don nia kha rul lei enkol dan ol sam le enkol dan thabok si ania in lo ti swal ve lo nan ka lo hril chewa ti swal to te pawh in lo awm mai theia kokopit kha tel angai reng reng lo chuwang chuan a har sa lo perlite ti neuh neuh te pawh tel angai lo hi a kil ber a lian pui te pawh hi huan lei garden soil le leipa ngai le det ut tlem mix hmanga enkol ani a chuwang chuanin in lo ti ve du ta ka ron hril chewa amarawh chu perlite te tui hip tu atana in duh ani chuan a tel thei vek tho anga chu poina awm lo a tui an duh lo kar khatah tui hi voi khat spray hlek hlek kha tawk mai in chhunga dah tan phei chuan maw chuwang chuanin tui an ngei na lo ani chu chuan nisa hin duh vak lo an san ban ve thei bawk a house plant dik tak ka ti mai rul lei hi maw chuwang chuan in chhunga mawi taka nei dan ka lo hril cheu ni chu chuan pawn an dah pawh in nisa lutuk lo lai an dah dawn nia nisa an ngam lutuk lo a an san ban ve a an eng phuk ve do ni chu maw chuwang chuan rul lei plant house plant zinga tha ber zing te zinga mi kha lo nei ve ula tha takin lo enkol ula enkol hau tak bok si lo kha ka lo hril ve du chewa chuan in lo nei ve anga pakhat phun pawh khan a pung thuh theih nia ke pawh a hna atangin bul ka tana a channel te mi lo en sak wangin ka lawm le